tuna hian Luangmual Kohhran Centenary Hall kanom meka nakum kumsang ni somni paruk Christian Chalai Paul General Conference voice somruk pakhatna February ni somni paruk achanga March ni khada tana kanin Inbuatsaihna turin Zai Hruaitute Ole kabula hian puma General Conference labule Zai Hruai Subcommittee Chairman le Central KTP Finance Secretary chumeka ani hian ingtin yan lawin Inbuatsaih dan temilaw soi saksila Zai Hruai bika hi chuan bran sang te bial sang te atir berin kan bemasa a ti chuan Zai Hruai ommi an nem ti kha kan zot kola chuta chuan attention kan nei lo tuntuma chuan kan olmeng ti te pon oma chuting chuan Zai Hruai biki chu hi kan hanjong kola ti chuan la bika labu bika hi chu la alu chu maya ta chuan a subcommittee ten hi tatang chuan kan thang chuaka chu central committee kan thena ting chuan central committee min pampui nu a labu hi kan Inbuatsaih ta ni ani le tun conference labu a hian laing zan ngeom la somwa le pani oma khora si pani chuan tu chumi somwa zinga chuan leng khomi pali om bongani tuna hian khwa hi votran to box ya I kalkim te harem kalkim chu har chi lo kan Zai Hruai kan rot te hi veng sang poni ma se kan lakim ve deuh thap zel chu ni tuna hian kabula hian purema General Conference labule Zai Hruai Secretary achumeka ani hianin conference labua hianin lathareng zan nge oma tin lalui herlum te po chiang zokin min han shil sela tuna hian conference labu thara hian lathar hi som pakhat om dona chuan conference labu kan man mek ami ni lo labu hlui atanga laklet le hi som pani om dona ni ani le lathar big chu zan ina kan thlur big don tinami zaina hian lathar big ho kan en hawanga recording te an nenga YouTube channel da chu turin tenchung kan Inbuatsaih ani tuna hian Zai Hruaitute le musicians te le lashil tu te hi engzat nge Zai Hruaitute kan ti emi a conductor big hi pali an ni a chuan lashil tu hi pali bok an ni a musicians te hi guitarist pani bassist pakhat keyboardist pani nia drummer pakhat nen vain som pali ani line zir dan tlang pu hi engtin nge atira hian jam room branch pathuma hian jam room akan zir phota chumi nuwa Kohhran hola kanin sona zanin thleng hian Kohhran hola kan zir ta char ani chanin voing zan nge in zir to tin engti thleng nge zir tura in lawin rahman dan zanin thleng hian la hi zan som pali kan zirna ni a jam room a zan sari kan zira chuan Kohhran hola hian a zan sari na ani boka chuan kumin bi ka hian December thla chanve thleng hi la zir tura ruam man na chu ni a kumthara hian kumthar vok vete an zonga kan han tan le nga langa ti chuan bial conference line kan chol lokanga chuan February thla conference ma zong chu la zir tura ruam man na siamani kan rim don tlak hle mai du sakna kan hlana che kabula hian pudevita Zai Hruai convener achumeka amma hi inmesha tirna le apol te kan ti meyang chu Zai Hruaitute le lashil tu te le musicians te kha chipchiar dawi min han soi saksela hi pudevit zo sang zuala amveng sau branch kan ya Zai Hruai hian convener kan ya Zai Hruaitute big hi pali kan oma pulal ding ngeta hunthar branch ani a puarlal mingsanga cholmun branch le Tlangval RVL pek moya ITI branch te ania lashil tu hi pali anoma nula silalrin zuali nula rebeka lal rempui nula zo mingsangi le nula loreta lalrin zuali te ania tin keyboard si pani kan neya Tlangval zorin puya le nula silal nun puite ania tin guitarist si pani bok kan neya
pu Emmanuel rin mo yele tlangwal zepthalal manga izual ate ania tin beji si tlangwal al muan oma ania o kan jamar hi tlangwal al muan zuala ani kumdang ne na inge danglam na deute omem lazir chungcha nga emo musician sa RM khom dana emo khatyanga khanin kumdang ne na handang lambik dante omem o shan love kumdang ne na kan ti dan khan ain ang tlang puye thei to pin kan tranga ti sale tharawa thei to pin kan im buat sai ani la tharzing a hianin han har sa deu big emo khatyang kha omem o la tharbi ka hian han harsa fale me mi hi om lawa tuntum conference la bua hian duksit la kan han ti me won tu la lam nu mang chi kha om nuala a tharbi ang kha chu harsa shan om lem love kan lam so mai do ni chutra rimoi tum tu lamte kanin polmoi chho to em kan sha dan chan kan lawzir ve nual to in kan sha enge kan din mun o kan thiam thokat to viawa amai ro chu kan lazir tam lutuk lawa kan musician te an tha anin mantlanga music po aphui thatan viawa kan lazir don chawa pathian zara thattakin kan ti theitura kan ngai alo mom hle mai mi malangin kan shisel na lamte ingtin nge kan lawin en kola in buat sai dan deu big te kan nem a than pa hanin buat sai vak hi hara amai ro chu thei to pa ti sale tharawa chang turin kanin fui tin mani taksa lampang te point uluk turin kanin fui na sa thei top chong kan tangin ka hria tin tharau lama po chu tiang bokin chong trai na sa tu teng kan hanin tia kan chong trai tam boka pathian zara pathian min om puyanga thattakin he chan vohi kan hlen thei nge ya tura kan ngai alo me du sakna kan hlane khati zong kha Zai Hruai Inbuatsaihna kan clear ho theite chu dia conference lim takamang turin du sakna kalana cheu